Thirtu zawng zawng te tuk chhuah nuam vek ule. Tukin hi thawh leh ni zing a ni a, ni chhuak hi a mawi khawp mai a. Ka dinna hi kan hnathawhna rooftop atanga ka lak a ni a, hei a view hi a tha ve reuh a, tihian a lang lo ruamah hian ahh thlawhna lut leh chhuak hi an thlir deuh reng zel mai a ni. Tikhuan bus khuan pick and drop system in a rawn pick a a drop a tichuan a tlan leh a ni. Pick and drop hi Mizoram ah pawh hian tih ve hi a hun viau tawh a ni. Tin duty ka zo a eng eng emaw ni mamawh lakkhawm tur ka nei a lakkhawm turin chhuah ka tum a tin ka bus lak tur hi ka bul ami chiah hi ni lovin ka neh pah chiah sawn bus lak tur a ni a. Hian kawng cross hi a ngai a. Ken tih deuh zung zung hi a ngai a motor tlan rawn awm loh chuan rang thei ang berin phit nghal deuh char char a cross a cross tur khian an awm leh a helai hi chu. Green light kan nghah ve ang ai thung tawh ta a ni. Helai motor pink rawn tlan hi a keu teuh khawp mai a fel fai at mai bawk sia Mizoram atan a awm khawp mai. Awle ti hi chuan kan hun a thleng ve ta a. Hahdam takin kan deng deng mai. Unaupa pawh hi chhuah tum a ni awm e hei a bus lak tur hi a lo thleng hmasa tlat mai a number five ni khawnge kal dawn ka hre lo ka zawt bawk si lo a aw hei mosque biakin a nia an tam thin khawp mai an inkhawm lai chuan ve bawk in a. Helai motor rawn tlan lo lang de de hi a vintage kan ti dawn nge a vintage a ni aw zawkin maw a mawi khawp mai old is gold. Tawp a tawpah chuan bus pawh kan nghak chhuak ve ta 89 a ni a hei hian before Pongal thleng kan kal dawn a ni a chhunga luh hi chak awm tawh khawp mai AC nia pawn hi uap lutuk ang aw tian ka tap ve zeuh ang a tichuan a chung lamah ka chho dawn a ni. He khei a chung hi chu pava lai deuh ngawt a ni hi lo thu hei. Ah helai in block ah phei ah hian a mawi ti deuh mai ka nei a in hi hei helai ah lo lang a sen hi a ni a changkang ka ti khawp mai a hei block dang hi chu a rawng dang vak hi awm pawn ka hre lo a ah condo te hi chu a dang deuh hlek a nih loh chuan a var hi a nia hei hi chu condo tho a ni em ka hre lo mahse mawi. Umm a mawi ni tawp mai a ni tichuan khi kan hmuh ang khian jet fighter hi thlawk fua fua mai a eng tak ti dawn emaw a thlawk a a rawn thlawk leh a thlawk a rawn thlawk leh a chuti reng reng chuan helai kan tlang chhung hian khawsa a ni. Enge tih dawn te pawh nakinah khan la zawt ang chu. A tawp a tawpah chuan before Punggol road pawh kan thleng a mahse teh hian ka chhuk ang a bus dang za sawm ka lak leh ngai dawn a ni. Awle helaia kan hmuh ang hian a rawn display ho hi bus tlan dan te an rawn thlen hun tur te ah a inziak vek mai a a accurate em em a hei hi hman tlak em em a chet vel hi a ti awlsam nghakhlel taka kan thlir kan bus pawh bus lak tur pawh a rawn thleng a hei a mawi khawp mai a dang zawng zawng ai hian mawi ka ti. Tichuan kan kal tumna kan thleng a hei heta ka siam hian kan hmuh ang hian ah kan thleng a a pi chu hmanhmawh khawp mai tuman cross khalh chu se umm he school bang hun lai a ni awm e an thlen hun hi naupang pawh phei suak suak mai. Aw saw lai ka zoom vak na ka thlen sawn parva in mi rawn suak bu suau mai hei kan hmuh ang hian a mawi khawp mai a engkim mai hi a hring vek mai a a fel fai em em mai a thil hi a thlap thlap mai a ni. Tin vai dawrah an kal zawh eng a piah lawkah sawn vai dawr a awm a tah chuan ahh indian kan nih na ang in duh zawng te hi a awm ve nel nual a an la lawk dawn a ni. An han la zo a helai bike hi mawi khawp mai a a lian amah hi tawp in hei eng eng emawni cabinet neuh neuh hi nei bawk a hei hei hi chu a riah pui tawp thei dawn a ni a riah theih mai ka ring tah hian. Tian kan haw lam a ni tawh a kan kalna kha ka rawn ti lang vek lo a a nachang ka lo hre lo a ngaihdam ka dil ni se a next ah chuan kan rawn ti lang tawng a a nachang te pawh kan hre tawh tur a ngai ang aw thirtute inhriatthiamna ka dil e. Ka video thlir tu te zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a hei ka video hi ka tan ve nek nek a ni a ah en te pawh nuam viau lo maithei a ah han tih dik loh te emaw tawngkam kau chhe dik loh te ka lo nei maithei a khawngaihin khang kha ka tih dik loh kha comments lamah te tiang hian a tha zawk ang a hetiang hian ti zawk la fuh ang a. Hetiang te idea te min lo finchhuah thei nih chuan a thirtu te ka lawm viau ang tichuan in lo enjoy ngei ka ring a in lo hlimpui ngei ka ring a ka video hi in zavaiin hriselna leh damna lo chang zel turin duhsakna ka hlan a che u ka lawm e.